Hian hei tlan dawn a ni a hmasa ber atan gypsy kal phawt dawn a gypsy chu tang lo vang gypsy chu tlan ta vang vang e dar li leh minute sawmli umm dar li leh minute sawmli tihian hei kan Hrangchalkawn police te ruahmanna te yma leh VC te. Aw nen ruahmanna kan siam a hei tihian a pahnihna tlang leh dawn chiah a ni car an en leh ang aw an tlang ta e tlang thei tur a ngai ang aw he lawmawm khawp mai a he lawmin a nau dur mai nau dar dar mai lawmin. Umm tikhan umm a tlang tawh turah ngai ang aw tikhan gypsy chu kal vang vang tawh a aw tikhan a tlang tawh a ni motor chu kawng hi a tlang tho a mahse saw tih sawn tang sawn awm ve leh zeuh zeuh zel a nachinah sumo tang a tunah pickup a tang leh a tiang hian a la hlauhawm tho a ni. Chuan a chhak atang sawn lung hi a rawn lum thin a a hlawm tlan zawk zawk ngai saw lai awm tan pawn maw hei chu excavator in a a tih a ngai mai thei a ni tih ang hi a ni tuna kan dinhmun chu a la hlauhawm tho a ni motor te tan pawn.